Ramri buai na chungchang in tun lai chu Mizoram achia ne hle a chuwang chuan ke ni pon ti chu ve kan han tumani a video tun laia Ramri buai na video chi sang te po kan tilang tur angai la tin kan politician te na an thu soite anti tak le silo tam tak te po ti chua kan tum don ni kum lama po khan Mizoram Ramri hi alo boi to a khata po khan Ramri om kan mizo puite kut thlak ten ni a tun tuma po mei chia te kut thlak ni in buaina a thlenga ni a nima sela kan sarkar hi engtiang takin nge he Ramri buaina hian a in rola engtiang nge malak ti te hi mi puin kan threlo em maya kan Mizoram sarkar hian malak na anei takem ti te po hi kan ngai tu angai hleng ka ria heti em maya vai hoina min han zuam tak mai hi rilru te po ana a Ramri de pakhuam te po an khongai thlak leng ka ria a hemi chungchanga hi chuan ke ni Mizoram Assam lam nei lo zo kom te hian kan rilru in kan hrengreng chewa kan thei ngil lo cheu ti kha lo hre phot ula kan du a mei chia jok te na kutan tuar le buaina an chunga thleng te hi apoi kan ti tak zeta Mizoram sarkar hian engtiang nge malaka engtiang nge akal pui tin engtin nge he Ramri hi achin felang ti hi kanin zona ani a tun kan sarkara chon bei sei tur abo hle in a riata nikum lama te po buaina na satak mai kan to kani kha kan hre thewanga tuna kan video thlerma sakber tur hi MNF ina sarkar na an chan ma a thil thleng khani a MNF kan sarkar lai kha chuan Ramri a hian minti buai ngam lo anon tol ngam lo ve an tiani ni ma sela video kan enanga kan hre tur angai la hetiang Ramri buaina te Mizoram chunga te buaina aron thlen te hian politician te hian inchir thenan an mang thina hei hi athalo leina hriata tuna po hian kan hrianga nikum lama te po kan ngam lo duai viau ni khamole ilo en phot mai te ang mene kan sarkar lai kha chuan tu mana nong khoi ngam hleine min ngam khop mai ron thiat chho mia mai mi som ni vel kan nen ni chu hei kan mei chia ho bo an nor leng dor mai ti hian what why are you running tuna video kanin le tur hi chu emine finaram an muthun lai vela captain ni phangat lal fapa ania ma hi lal thana sai lo ania hemien kom nei en nual to in arin oma ani hi chuan tuna kan siam hi chu are chiang viau tura ngai la ani horam en kol tur chuan min ngai ngam me ulo ni te pon alanga tuna atu soi then khatte ilo ngai thlaila comment pakhat social media ka mu phei chuan o an lo kap hlum lo lova buaina atam lo mai tur ti te hial oma ngai tu ana ti thui khop mai mi hoisen tia an soilar ania chu kaplen lal thana kha ani India helicopter pathum kan niam mai han kan thum ta niam te mai ron thok le ta ni khata chi khan zoram thang hen flak war zara ron rot le ta ni khata chi khan lal le khan nang ni chung ko atang ringot mai flak war zar in ro thi inge mo mjele kan kap hlum tiang che tia asi pistol kharon lek chuaka khalaya sipai post commander ina in isua ho po in local maula kan po se chu in la theilawang ti tong kam kha in ho em mai hian soyania moya ti na cha ta ni puja moya kha kan chung ko kan len ve na turani phot chuan te luaron nei chu ati hieng nge ni thang re lo kha khati han sipai omna han zuan lu khan
an lo kap man lo ti la kap man lo ni tuna kan video en le tur hi chu pulzir liana puzira ti kan thiat lar mai ania MNF alu ma khan congress sarkar po khan home department te po achang ani kha nima sela in thlan alo ni le a MNF alu ta alu chan chu ramri hum hal ngam ramri veng him ngam hetiang nena hian kalu du ani hei hi ni kalu chan ti in asai pong maya nui te hi aza thina ma se kan hroi tu ten ni han nui chiam turin eng kan ni bik lo ni ma sela ram hroi tu ve meu an han tong pong hi chuanin an nu leya tun lai chuan video te om to a en let le thei veka wang hian thil hi soizung zung lo turani ti hi ria sela tha ome tin tun ma social media ma te kha chuanin andu du in dot an phu chopa an nuwa lang le tur om ngai lova nima sela tun lai chuan thiam na asang to a eng ma hi thup thei ani to lova ramri hum hal thei ramri hum hal ngam mi huai sen ho tu ka ruwa chu bangin MNA pa hian ma ninun na po tha puamin kum som ni chung independent sualin ram nuaya an oma chu bangin ma ni ramri tu na Indian constitution nuaya mi po kum hal ngam long nuaya om reng chi ni ka te lo ba MNA party hian kalorut ani tuna kan en le tur hi kan MP pusilal rosang ani ani hi kan shelar le papiang thar thade mai ni te pon kan ria tin alam te po kan muin kan en na sa ni ke ni pon ni ma sela politics sa an zuang lo ta pute thuin om ve ta mai ni atong chuak te po kan ria in kan ngai thla photo tuna kan en tura po hian ani chuan ol sam takat ti fel mai thei tura anda ringot maya ni ma sela hetia kan tong pong ang hi alo ni lo ti chu a hre le to tura ngai la thange tu nai lo en le phot mai te ang ke chuan ka du hlui de hlega tlema engeni kanan soyang tu naya 1933 35 ti vel ni lovin mo sakha zakwa sakha zariat somsari pagat somsari patum khalai vela khan record hai chua tur te po ala oma chung te chu hai chua chumi mang chuan India sarkar hi hei hi ania chumi mang chuan Assam sarkar ne na hei hi ania tia MP ni na tang te chuan mi te pon lo zai min lo dong song ve thei de tura te kan ngai ngota chu tianga malak chu katu ani tuna Central Sarkar Home Ministry of Home Affairs ina minchin fel pui atum da na ngot ni lo de hian ke chu tol hlat te kala do ni ole hello mome amida tuna video kan en le tur hi chu Assam lamina JCB manga Mizoram lam anon norvel chungchang ani video hi che ka mu hei hian ma anon lanasa ning ka ria video la tu hian kanin kap mai theni antia Mizoram hian nikum lama po silai nen min ka po khan kan sipai te kanin nga na te chu kut phor an ni ti kan ria silai an ka pa liam ten oma silai mudong te pon oma tiang khani he video hi anin le phot mai te ang hian kan si bete train khur tur JCB in lai ve me ka hian so lai so Assam an ni so kan lo dang do ni ti hian voina ai kap mai the ni hi tuna kan en le tur hi chu
karil ru ana em maya he video a hian khunge kan police te kan sipai ve te ti kharil ru alanga ril ru ana du khop mai civil mi ania video hi kan enanga kan hreve kanga civil mi le asam lam police te anin nor ania ril ru ana in thinlung hi ana vong the ni mei chia te kudan thlaka heti hian ramri vengin chempui nen thei to pin an bei ve ni nima sela puitu an nei lova an thei to pan chua he hi kan ram chin ani e tilai hi kan ta ni eti in thei to pan chua ve a nima sela an chan chu hetiang mai hi ni a silai ma chuan chempui ne na huai sen taka hanom kha chi big si lova chuwang chuan he video hi han en phot maila indil ru enge ni kan phei chia ho bo an nor leng dor mai ti hian hey chú lầu chết họ xuống tuna video kan en tur hi chu ni za thlak lama te pokala woi me khom pui ni nge in karinga eta hian cm hi kholian ani ti in anon posa an la thu hingun takin ngai thlaila ramria kan buai ti te ruai tu hluite kan ngai vong ti te an han sakhum ani a cm meu ma an huai sen kati khop maya hi tak ani pokaringa cm kholian don niaringin la hian phu ang lein ka hria a chuwang chuan anui za thlak viau ma sela an ngai thlave te u ole khang video te ka ngaidan ka soi te kha ki ma ngaidan mai ni a tin kan ram soi tu te hi tu ma tluk ka nei chuang lova ni ma sela thang thar te hi kan har hun to a tun ma kan nu le pa vok pui po ni se ka votang ti ho te hun kha aliam chho ve zela thang thar lung fin zok te le kha thiam zok te an lo chuak zela chuwang chuan kan ram hi siam thatin alom ngei karinga ka bei sei bokani tin ka ngaidan ka soite video ka ti chuate lo hel tok inom te po karinga eng party ama hian ka watui em shan lova midik mithania karin ka hriat chu ka vot maya chuwang chuanin ngaidan puang chuak thei turin dikna chanvo kan nia mi mol berpon chuwang chuan in ngaidan ani lo deuh pawh khan in ngaidan lo ni lo mai sela ka ngaidan le du dan ka puan chhuah theina mun ani a chuwang chuan kan ram siam thatur hian nang le kei ka naw chhuah lo chuan tu ma anaw chhok don lova mido izep engma puang chhuak ngam lo kan ni chung chuan a ei ruin an ei runga tidik lo thein an tidik lo reng don ani a chuwang chuan Mizoram hi kan nom na mun thawa kan siam that thei dan danin ma kan lak ve achula kan aw chho ve hi atul tak meu mewani